Hei hmasain Zenah hun tha tak mai te Pathianin min pe a. Hei ka ti ta ringtute Pathian i Bible kan chhiar reng reng chuanin tirhkoh te kha hei Pentecost ni ah te pawh kan hmu nasa an awm khawm a, an inti chak tawn thin a ni. Ringtute nun dan kan en chuanin an inti chak tawn thin a ni chu. Chuvang chuan Zania pawh hei inti chakna hun tha tak mai te Lalpa pawlna hun tha tak mai te Pathian min siam sang vangin ka lawm em em a tih kha kan sawi hmasa a. Hmasain kan tawngtai lawk ang e. Hallelujah Amen Lalpa Zenah hian chibai kan buk che a. Lalpa kan fak che kan sawi mawi che a ni. Zenah hian Lalpa keimahni program a ni lo a. Nangma program a ni a. Chumah chuan Lalpa Zenah Hallelujah Amen Nangmah program a min hruai avangin kan lawm e. Nangmah program a helai hmunah Lalpa heti zat mai te min hruai khawm avangin lawmthu kan lo sawi e. Zanin ah hian kan mamawh ber chu nangmah i ni a. Chuvang chuan Lalpa nang rawn inpuang leh la. Lalpa nangmahn i thutiam kan hmu a, chu chu enge kan tih chuan Ka hming avangin mi 2, 3 an inpawl khawmna apiang ka tel zel ang i ti a. Zaninah hian Lalpa lo kal rawh, lo tel rawh tih ngai loin i lo tel sa min sawm zawk a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa i thlarau thianghlim in hna lo thawk leh la. Kan mamawh zawn theuhah nang rawn inpuang leh la. Lalpa kan chak lohna zawn theuhah min ti chak leh ang che. Lalpa nang chu min ti chaktu i ni a. Chak lo thin kan ni a. Hallelujah tlu sawp thin kan ni a. Nimahsela Lalpa chak reng tur pawn min duh ngai lo. Chak lo ve a Lalpa Hallelujah Amen. Ti chak tu i lo hlut nan. Zaninah hian Lalpa ti chak tu kan ngai che a. Helai hmuna lo kal te pawh Lalpa chak lo te pawh an awm ang. Zaninah hian an chak lohna zawn theuhah Isua mi chakna lo thleng rawh se. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm a lawm thu kan lo sawi a ni. I thu in min chhiat la, i thu in min din thar leh ang che. Hallelujah Amen Lalpa kan mamawh ber chu i thu tak hi ni. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e. Thlarau thirim lawm thu kan lo sawi e. Kan hun nei langin a tawp thleng min hruai ang che. Chung chu Isua Krista hming kan lo dil e. Amen. Hei zaiah hian a khan kan lo hria a keimah hi tunlai phei chu phone kha ka lo khawih nasat lo em avangin program te ka lo hre lutuk lo a hei kan kalkhawm chhan tih te mahsela ka hriat chu a inpawl ho a tawngtai rual te sharing te nei tur khanin enge a ka lo hria a. Chuanin kha tawngtai thupui te pawh kan thawh ta Manipur lampang te te pawh kan tawngtai pui zel ang a. Chuanin Zainah hianin enge thusawi turin ka inbuatsaih lo a ni. Thusawi thusawi ka tum lo hrim hrim mahsela thu keimah awm reng a, chu chu rawn share a ngaiin ka hria a, rawn sawi chhuah ngaiin ka hria a. Chu chu hei Isua rawngbawlna te pawh kan hre thin a, kan chhiar thin a. Tah chuanin Isuan a thusawi vang lai a thusawi zawh lai khanin Phar pakhat hi lo kal a ni chu ama hnenah khanin. Chu chuanin Isua Isua hnenah va kal kha enge i Isu i duh chuan min ti thianghlim thei e, i duh chuan min ti thianghlim thei e tih khan Isua hnenah Isua va pan a ni chu. Tah chuanin i kan hmuh chu Isua khan a dek a, ka duh e lo thianghlim tawh ang che a ti ta. Tichuanin a lo thianghlim ta, damna a chang ta. Pathian hnathawh ropui tak kha amah han a chang a nih chu. Mah hei mah kan chhiar zel chuanin chuta thlarau thianghlim ena min zirtir ta kha chu maw i kha phar khanin i Isua mamawh tih hria Isua pan a ni. Tichuan Isua pana Isua hnathawh ropui tak amah Pathianin puanna kha ti mai ang aw tunlai tawng takin Pathianin puanna ropui tak kha a chang ta a nih chu. Nimahsela Kan chhiar zel chuanin tikhan Pathian Isuan a ti dam ta. Nimahsela Isuan tih tur a hrilh a ni. Isua khan tih tur a hrilh a ni. Tih tur a hrilh kan tih chuan Mosia hetah dan i dan Mosia dan kan en chuanin khatia thil hlan te khatia va va hlan tur khanin i enge Mosia thil ruat thil hlan tur kha va va hlan tur khanin a ti ta a nih chu. Hei, ka sawi angin ka inbuatsaih lo a, engmah ka inbuatsaih lo a ni, mahsela keimah thu awm reng chu ka rawn sawi mai zawk ta a. Ahh, chutah chuan Isua'n tih tur a tuk ti mai ang aw, Isua'n tih tur a tuk ta a ni, ama tan khanin. Awmzia chu Isua'n a hna thawh kha amah khan a kal tlang a, Isua'n hna thawk a, a ti dam a. A tihdam zawh chiah khan kal mai turin ti lo a ni chu Isua khan tih tur a hrilh a ni. Mahsela khami hma khan a tih loh tur a hrilh bawk a ni chu. Chu chu enge kan tih chuanin ih an khua kala khatia tlang aupui a va ti va tlang aupui hmasa turin a ti lo a nih chu. Tih tur a hrilh hmasa chu chu Mosia hi Mosia thil hlan kha va ru ah thil a ah a ruat kha va hlan tur khan a ti hmasa ang chu. Puithiam hnenah maw chu chu a ti ta nimahsela kha kha ti hmasa lo khanin Isuan a ti tur a tih kha ti hmasa lo khanin a tih loh tur Isuan tih loh tur a tuk kha a va ti zawk a nih chu. Tah chuanin a va tlang aupui ta i Isua kha a va tlang aupui ta a ni. Nimahsela Isua chu thla lera kal a kal hrang phah ta tih thu kan hmu a nih chu. Awmzia chu khatah khan va kal lo silang chuanin Isua kha rawngbawlna a va tan leh dawn a ni. Isua khan mi tam tak a ti dam leng a, mi tam tak kha chhuah zalen leh dawn ta a ni. Mi tam tak Pathiate hnenah chanchin tha kha va hrilh leh dawn a ni. Nimahsela kha pa avang khanin kha Pathian in puan a chang ti mai ang maw? Kha Isua Isuan a thawh changtu khan Isuan ti tur a hrilh kha ti leh si lo khanin tih loh tur a tih kha a va ti za zawk ta tah khanin Isua kha thlalera a kal hrang a kal hrang phah ta a nih chu. Chuvang chuanin ka sawi duh chu ringtu te kha kan ni a, enge Pathian inpuan te pawh kan chang thin a, Pathian kan hnenah te pawh inpuang thin a, Isua ke bulah te pawh kan awm thin. Nimahsela Isuan tih tur hi min hrilh thin a ni. Chu chu mimal tinin kan hre thin anga tih tur min hrilh thin te hi kan tih loh hianin awmzia chu kan tih tur te hi kan lo kan tih loh thin hian Isua hi a tih tur a rawn ti thei lo thin a ni. Kan hrethiam em? Chuvang chuanin kha phar a dam ta kha a tih tur a tih loh vang khan Isuan a tih tur a ti thei lo ta a nih chu. Kan hrethiam em? Isua kha rawn pawl turin a va kal tur a ni ta. Mahsela a va tlang aupui hrep avang khanin Isua khan khatia a ti dam a ni tih kha sawi lo tur khan a hrilh a. Nimahsela a va hrilh ta a. Tah khan Isuan a tih tur kha va ti thei lo. Chuvang chuan kan nunah pawh Isua inpuanna kan chang thin a, Pathian inpuanna kan chang thin. Nimahsela Isuan tih tur min min hrilh thin te hi kan tih loh thin hianin Isua tih tur hi rawn ti thei lo thin a ni. Chuvang chuan Isua chuan mi tam tak chhuah zalen a, keimahni kal tlanga chhuah zalen a, mi tam tak tihdam a duh thin. Nimahsela keimahni a dawh theng zawk, keimahni zawkah hi kan lo insiam rem loh thin avang leh Isuan a tih tur min tih thin, min tuk sak thin hi kan tih loh thin avangin Isuan a tih tur hi rawn ti thei lo thin. Chuvang chuanin kan zavai pawhin enfil a ka duh chu. Hei a pawimawhin ka hria, keimahniah pawh ringtu theuh Pathian inpuan a chang thin kan ni. Keimahniah pawh Pathian inpuang thin nimahsela a inpuan rual hian tih tur hi lo awm thin. Isuan tih tur min hrilh thin. Mahsela Isuan a tih tur min hrilh thin kan tih loh hianin Isuan a tih tur hi rawn ti thei lo thin a ni. Chuvang chuanin kan tih tur hi ti mai la Isuan a tih tur rawn ti mai thin. Chuvang chuanin kan tih tur hi eng nge kan tih kan tih chuan ka rawn sawi tawp thei lo a. Nimahsela Isua ke bula thu thin kan nih chuan kan hre thin ang. Isua ke bula thu thin tena aw an hre thin. Chuvang chuan Isua ke bulah hian kun leh ila. Lalpa keimah atang hian eng nge tih tih duh? Eng nge ti tura min tih? Eng nge ti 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 tura ah I duh ka ka tih duh maw? Ah ka han sawi buai nuaih a, enge Lalpa tia ah keimah kal tlang hi enge i tih duh? Enge ka tih tur tia Lalpa zawh thin hi lo van pawimawh em ka ti a. Chuvang chuanin ah hei Kri tirhkoh pawl a sawi kha ka rawn sawi sawi leh lawk ang a, ka sawi rei tawh lo ang a. I Krista hnenah khen beng ka awm ta a ni, mahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista keimah nung tawh zawk a ni tih te pawh hi vawiin tlai a ka tawngtaina Pathian ina min hrilhfiah pawh Krista hnenah khen beiin ka awm tih te pawh hi ama hnena in surrender na, ama hnena in tluk luhna, ama hnena in enge ah hei ih sap tawng ka rawn sawi zuai ang a, ama hnena in commitment pekna niin ka hria. Ama hnena a zawng zawnga in pekna, ama hnena in khen behna a ni. Chuvang chuanin Kri, tirhkoh Paula khan Krista hnenah khen beiin ka awm ta nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu nungah kha keimah ka ni tawh lo, Isua nung tawh zawk a ni. Mithi kal vu vu kan hre lo ta nimahsela mi nung hi an kal an che thin a. Chuvang chuanin ka sawi duh zawk chu ngatia keimahnia Isua hi rawn che thei lo a, ngatia keimahnia Isua hi a hna rawn thawh thei lo kan tih chuan keimahni zawka hi Isua hnenah khen beiin kan lo awm lo thin a. Isua hnenah kan va inhlan ral lo thin a nih chu. Chuvang chuan Isua hnenah va inkheng bet ila Isuan keimahni hna lo thawk thin. Keimahni kan che nasa lutuk a, ti mai ang maw? Keimahni kan kan thawk nasa lutuk a, keimahni Isua kan lo thawh kan lo thawh khalh thin. Isua kan lo chet khalh thin. Chuvang chuan ka sawi duh chu Isua hnenah inhlan ral leh ila. Isua hnenah va in enge engtik Krista hnenah va in kheng bet nawn leh a tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan chutah zawk chuan Isua Krista hnenah a inkhen behna zawkah khan Isua amah lo nung a, amah Isua kha hna lo thawk a nih chu maw? Tirhkoh Paula kal tlangin mi tam tak a chhuah zalen a ni. Chuvang chuan ka sawi duh chu keimahni tih theih a ni lo a, Isua keimahni Isua keimahni a nung tak zet em? Isua keimahni hna thawk tak zet em? Keimahni kal tlangin hna thawk em tih hi inzawt thar le tih kha ka rawn sawi leh duh a. Chuanin a tawp nan chiah hi kan sawi leng a, hei ka khat ka lo khat liam leh zel a, hei sawi tur hi lo awm ve zel a. Nimahsela ni kan sawi leng a hei i a tawp nan kan sawi ang a hei hei i Johana te pawh kha chanchin tha buli a bu thumah kan hmu a, a buli a ka tin a, tah te pawh chuanin i Isua khan Petera te kha koh a koh thu kan hmu a ni. Petera te, Jakoba te, Johna te. Isua kha rawng a bawl dawn tak tak mah khanin a a zirtir te kha ko phawt ta a ni chu. Tah chuanin kan hmuh chu Petera Petera a koh dawn khan Petera bik a inthlur bing ta ila. Petera a koh dawn khanin Isua khan eng nge tih kan teh chuanin mal a sawm phawt a nih chu. An eizawnna khan mal a sawm phawt. Petera te, Jakoba te, Johna te kha leng an deng a, an na hna an thawk a nih chu. Zankhuain leng an deng a nih chu. Tah chuanin mahse Isuan a koh hma khan maw Isuan mal a sawm phawt a nih chu. Awmzia chu Isua a hnathawh ti leh mai ang maw a ro a in puan a ropui tak kha Petera ten an chang leh ta a nih chu. Tah chuanin i tichuanin Isuan mal a sawm a neih zawnna khanin khat kha hma khan kan kan chhiar chuanin Isua Petera khanin Lalpa zankhuain leng kan deng a. Mahse engmah kan man lo. Nimahsela i thuin Isua khan a li thuk lamah khan deng rawh ti leh ta. I thuin len kan deng ange ti leh ta ni chu. Awmzia chu khate pawh khan sawi zau ka chak khawp mai a. Ah, i thuin Isua a li thuk lamah deng rawh tia Isuan Petera hnenah va sawi kha maw amah nung a ni chu. A nung lutuk a rema kan ti thin maw a kan sawi leh zuai a. Lei Pathian thuain logos leh rema tih a awm ta. Logos kan tih chu Pathian thu inziak hemi A ngial ang anga inziak tawp a hi ni ta. Nimahsela Rema kan tih chu keimahnia i a thu awm sa, keimahnia Pathian thu awm sa rawn nung thlarau thianghlim a rawn tih nun thin a hi. Mi rawn biak nana hman thin a hi ni ta. Chu chu Pete Isuana i Isuana Petera hnenah va sawi li thuk lamah deng rawh Petera tia a sawi kha amah Petera Petera khanin a lo nung a nih chu. A nung lutuk a deng lo thei lo zawk a nih chu maw. Awmzia chu Isua Isua aw hria a ni. Kan sawi kan sawi kawi leh lawng a, mi mi ringtu theuh theuh hianin Isua aw hi kan i eng nge kan lo hre vek lo ni chu. Chuan ka sawi duh chu Isua aw hre thin kan ni em tih hi. Lalpa aw hre thin kan ni em? A a aw kan hre ngai lo ni chuan a ke bulah khan kun tak tak ngai lo ni. A ke bula thu thin ten a aw an hre thin. Mari ang khan chan tha hi kan thlang, Isuan a pawimawh ber a ti hi kan kan ngai pawimawh ve em le tih hi han inzawt thar leh a, kan sawi kawi leh lawk a ni chu. Chuvang chuanin i Isua aw lo hre ta Petera khanin a nung lutuk a, amah khanin a deng lo thei lo, a deng ta a ni. Tah chuanin sangha tam tak khan man leh a man ta a nih chu. Ama thu a len an den kha chuanin tam tak kha man thei lo, zan khuaiin a deng a, nimahsela Isua aw a hria, amah nung lutuk a, Isuan a bia a nih chu. Tah chuanin enge sangha tam tak han man ta tih thu kan hmu a. Chuta kan sawi duh chu maw Petera khanin sangha tam tak an man hmuh khanin Jakob ai len midang te kha an ko a nih chu, thian te kha, a unau te kha an ko ta lakpui tur khanin lawng pil lek lek khanin sangha khan man ta a nih chu. Johana zawk chu kan chhiar chuan Luka kha tihna kan chhiar chuan maw i Petera'n khang sangha tam tak a hmuh te khan maw Isua hnenah va tlan vat a nih chu. Isua hnenah va tlan vat a, Isua ke bulah va bawk khup a nih chu. Ka sawi duh chu a unau te kha chuanin a malsawmna Isua mal enge Isua atanga malsawmna an dawn, Isua inpuana ti leh mai ang maw, a hnathawh ropui tak an chang kha an buai em em a nih chu. Khatah khan an buai em em mahse Petera kha chu khang a sangha tam tak Isuan a malsawm a ni tih an hriat khan, a eizawnna a malsawm a ni tih an hriat khan Isua Isua zawk kha va pan ngalh a ni chu maw? Isua hnenah va bawk khup a ni. Isu misual ka ni min kalsan lo ti ta a ni chu. Chuta ka sawi duh chu a malsawmna zawk khan a chhui chhuak a ni. Petera kha maw? A sual zia te kha a hre chhuak a, a tlin loh zia, chang enge chang tlak loh, dawng tlak loh ang khan enge khami a inhmu uar uar a nih chu. A chhan chu kum tam tak Isua khan lo nghak a, Messiah khan lo nghak a, Thuthlung Hluiah te pawh kan hmu a, Isua kha rin rinna in Messiah khan lo nghak thin a. Khata Petera khanin khatia Isua Messia an tawk thut mai kha chuta karah Isuan mal a sawm bawk si a, tah chuanin i a awm hle leh thei lo a, Isuan hian a va tlan vat a, Isu min kalsan mai rawh, misual ka ni, nangmah zui tlak ka ni lo, tiang ka zawng khan ti mai ang maw, kan sawi zau ni chu a ti ta a. Nimahsela ka sawi duh ber zawk chu maw i Hei, engvang nge Pathianin mal min sawm tih hi kan sawi zuai ang a, khalai kal tlang khanin mal min sawm chhanna chu ama hnen kan thlen theih nan a lo ni. Petera khan maw Isuan a mal sawm chhan ang tak khan a nung a ni, a awm a ni. Awmzia chu Isuan Pe, Isuan Petera te koh nan a hmang tlat a ni chu. A neizawnna a mal a sawm phawt a, a thatna a va hmuh tir phawt a ni. A malsawmna te kha a va dawn tir phawt a ni. Tah chuanin koh nan a hmang zawk a ni chu maw. Chuvang chuan Lal, Lalpa hian engvang nge mal min sawm thin? Ka ei eh ti mai ang tun lai a kha Petera te anga dawng thur thur emaw ah khatiang kher lo pawn a malsawmna chhiar chuan maw tam lutuk a ni. Chuvang chuan ka sawi duh chu Isuan engvang nge mal min sawm thin ama hnen kan thlen theihna min koh nan a hmang a ni. Chuvang chuan Isua ke bula kun nan lo hmang ila ti hi Petera ang khan Petera chu Isuan a malsawm chhan ang takin a nung a ni. Chuvang chuanin eh ka ka sawi zo dawn i enge Khatia Petera'n Isua a malsawmna te kha hmuh khanin malsawmtu Isuan hian a va tlan vat a nih chu. Mahse a unaute chu malsawmna khan an buai em em a nih chu. Isua buaipui hman loin. Chuvangin ka sawi duh chu a malsawmna ringawt te hian kan lo buai ange tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan a malsawmna ni lo malsawmtu, damna ni lo tidamtu Isua zawk hi lo ngaihlu thar leh ila, Isua zawk hi lo buaipui thar leh tih hi ka sawi duh. Chuvang chuan Isua hian Isuan hian a kir leh ila tih hi ka sawi duh a ni. Eng anga ah enge ka sawi ringtu tha tak pawh ni la Isua in a kir leh thin Isua in a ke Isua ke bula bawk hup leh na chang hre thin mi ni a pawimawh in ka hria Petera chu Isua in a kir leh na chang a hria a malsawmna dawn pawh khan Isua in a kal leh na chang a hria Isua in a bawk hup leh na chang a hria a ni chuvang chuan ka sawi duh chu Isua hnena kir leh na chang, Isua a malsawmna a inpuahna na thawh kan dawng thin a, nimahsela Lalpa ti a a ke bula va bawk hup leh na chang hi hre thin ila tih hi ka sawi duh a nih chu. Chuvang chuan engvang nge Isua hian mal min sawm thin? Amah hnen kan thlen theih nan, ama ke bula kan tluk luh nan, a ke bula kan tlawm ral thak nan a ni. Chuvang chuanin Setana a tum chu maw a malsawmna buai a, malsawmtu Isua zawk buaipui lo turin min duh zawk. Chu chuan a malsawmna hian min siam tha tak tak lo a, malsawmtu zawk hian min siam tha thin. Kan nun min thlak thin. Chuvang chuan Isua ke bulah hian kun leh ila, Zakai ang khan Isua hian lo chhuk leh ila. Zakaia pawh lawn sang lutuk a Isua hmu pha tawh lo a ni. Chuvang chuan kan lo kal kal thui tawh mai thei, kan lo kal teuh tawh ang. Chuvang chu ka sawi duh chu Isuan hian a chhuk leng u, Isuan hian a kun leng u, Isuan hian a kir leng u tih hi ka sawi duh. Chuvang chuanin heng a malsawmna te kan hmuh hian tunge kan hriat chhuah tih hi Isua, Isuan min koh na a ni, Isuan hian kan thlen theih nan a ni. Chuvang chuan Isuan hian a hin kir leh ila tih kha ah kan sawi duah a ni, kan sawi teuh a nih chu. Hei ah ka sawi angin sawi i thu thu sawi turin ka rawn ka rawn prepare ka rawn ring lo hrim hrim a, nimahsela a tul a nia nge. Chuvang chuanin ah khate pawh kha sawi ka tum lo a, nimahsela a pawimawhin ka hria. Chuvang chuanin Isuan hian a hin kir leh ila, Isuan hian a va bawk khup leh ila, Isuan a kawngah a pawimawh a tih ber Marin chan tha thlang a, Marthin hian i chhuhsak tur a ni lo. Thil pakhat chaw a pawimawh ti. Chungah chuan thil pakhat chaw a pawimawh, Isuan a pawimawh tih hi kan lo ngai pawimawh ve em le tih hi inzawt thar leh lo ngai pawimawh thar leng u. Isua ke bulah lo kul leng u, Isua aw lo ngaithla leng u, Isua aw lo ngaithla leng u tih hi enge ka sawi duh nih chu. A thu kan sawi tak te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se.